Krip hi kan tawng ni lo mah se, tumah han inhrilhfiah leh chuan kan ngai tawh awm lo ve. Pathian chawimawi nana lim siam chawp hman chungchangah pawh Catholic leh Protestant te kan inlungrualna ber pakhat niin a lang. Vanlal Bernice tlawm tak maia a pian dan min suang tuah leh ngaihtuah chhuah tirtu a nih avangin Kristian khawvelah chuan uar loh theih pawh a ni lo. Crypto bul kan sawi hmain a lo irh chhuahna hmun Grecio khua hi tlemin han sawi hmasa lawk ila. Grecio hi Italy rama thingtlang khaw pakhat a ni a, Lazio region a awm a ni. Rome atanga kilometre 13 chauh a nih avangin lehlang pawh a va kal mai thei a ni a. An sawi dan chuanin a khaw hming hi Greece tih atanga lo kal a ni a. Hmanlaiin indona avangin Greek mi ral tlan te an lo cheng tawh thin a ni awm e. A khaw thut hmun hi tlang pang a nih avangin hmelma te laka inhumhim nan pawh a rem khawp mai. He hmunah hianin kulh hlui tlu chhe tawh a awm a. Heng thei kum 1942 hun laia Frederick pahnihna leh a sipai te tihchhiat niin an sawi a. Kum 1799 khan Napoleon-a sipai te pawhin he khua hi an lo bei chiam tawh bawk. Greccio khua hian a hranpain pawimawhna teh chiam a nei lo va. Mahse Italy ram patron saint, Saint Francis of Assisi khan helai tlang pang vela puk te chu tawngtaina atan a lo hman thin avang leh khawvela Krip hmasa ber chu helai hmunah hian a lo buatsaih avangin tunah chuan hmun thianghlim pakhat a chhiar a ni a. Chuvangin khualchen tam takin biakzin neih nan an lo hmang ta thin a ni. Saint Francis of Assisi hian kum danga a lo tih fo thin tawh angin Kum 1923 khan Paul a din Order of Friars Minor-a a thiante nen chumi kum Krismas chu danglam deuh tak, awmze nei deuh tak sia hman a duh a. Mahse he mi tum hi chuanin a lo hman fo tawhna thin Assisi khua ni tawh lovin Greccio khaw lama hman a rilruk thung. Tin, kum danga a la ti ngai loh inkhawm mai piah lama an inkhawmna tur hmun chu Isua pian laia thil thleng leh awmte ang thei ang bera siam a duh a, chumi atan chuan ruahmanna pawh a siam ta nghal a. Tichuan, Saint Francis of Assisi chuan a hmelhriat pakhat, Greccio khawmi sipai bang hausa zet mai, Messire Giovanni Velita chu biain amah leh a thianten Krismas an hman theihna hmun tur lo ngaihtuahsak turin a ngen a. Tin, an hun hmanna tur chu Nausen Lal Isua Bethlehema a pianna ang thei ber tura lo sawngbawl turin a ngen bawk. Biakin ni tawh lovin bawng inah chuan bawng leh sabengtung tak tak nen buhpawl leh ran chu pekna thleng beram leh a tul dang engkim chu a tak ngei lo dah turin a ngen bawk a. Giovanni-a chu sipai bang tih takah invawng tak mai, thil reng reng a nih tur ang thlap a ti chi a nih avangin Saint Francis-a duh dan ang ngei chuan engkim a lo ruahman sak vek a. Christmas urlawk zan a lo thleng a, Vigil Mass nei tura an han kalkhawm chuan Saint Francis-a leh a thiante bula Christmas hmang duh mipui tam tak Greccio khawmi leh sa chauh ni lo, khaw hrang hrang atangin an lo pungkhawm ve teuh mai a, Mass inkhawm tan a ni a. Saint Francis-a chuan deacon thuama inthuam chungin chanchin tha chu a chham a, thusawi neiin a chhunzawm nghal bawk a. Thiam tak maiin leh mi rilru khawih em em maiin Lal Isua tlawmna nun, retheihna leh hrehawmna a tuar dan chu a han sawi ta a. Mipuite rilru a hneh hle a ni ang, tam tak an tap a, tam takin an nun pum Pathian tan chauha serh hrang turin an intiam nghal bawk. Saint Francis-a'n sermon a neih zawh a ran chu pekna thleng a nausen Lal Isua lim a han chawi kan chuan chu nausen lim chu a rawn meng niin mipui pungkhawmte chuan an sawi a. Tin, mi tam takin nausen leh a mutna thleng chu mawi em em a eng chhuak vekin an hmu bawk a. Chu mai pawh chu a la ni lo. Chu Khrip siam nana an hman buh pawlte chu mipuiin insem darin an ran rualte an han eitir chuan An dam lohna ata damna an chang a, an lo hrisel tha em em ta mai a ni an ti. Saint Francis of Assisi in hetia nausen Lal Isua pian dan a tak ang thei bera a han siam tir a, inkhawmna pawimawh tak a han hmanpui hnu hian kum tin mai Assisi leh a chhehvelah chuan hetiang anga siam khrip hi an ching chhunzawm zui ve ta nghal a. Kum za a han ral meuh chuan Europe khaw pumpuiah Khrip tel lo chuan Krismas an hmang ta meuh lo a ni ber e. Saint Francis-a leh a thiante siam ang em em a tak leh tlawm chuan siam chhunzawm lo mah se, Khawvel hmun hrang hrangah Crib siam chu a lar chhunzawm zel a, mihring leh ran rual te erawh a lemin an thlak ta thung a. Rome lamah pawh Crib chu uar tak leh nalh taka Lal Isua pian lai suangtuahna nei tirtu tur ang thei berin siam a rawn ni ta chhunzawm zel a. Kum 1982 atang phei kha chuan kum tin mai Vatican-ah pawh siam a lo ni ta ziah a ni. Kum 2017 May thla khan ni thum seminar nei turin Greccio khuaah hian kan va kal ve hlauh mai a. Rome atangin zingah kan chhuak a, Greccio hi zing dar riat velah kan thleng a. Breakfast te kan ei kham hnu chuan seminar chu kan nei zui ta nghal a. Seminar hi nilenga kan nei avangin hemi ni hian thil dang engmah kan ti hman lo. A tuk lamah pawh seminar hi kan la chhunzawm zel a, mahse chawhnu lamah erawh chuanin chawlhna hun min pe ve ta a. A ni thum ni leh kan haw ni tur chu Saint Francis a lo tawngtai thinna hmun leh Krip hmasa ber a lo siamna hmun tuna a pawlin kal zel Franciscan hoten chenna atana an hman tlawhna hun atan kan hmang ta a. Saint Francis-a'n Crib a lo siamna hmun hi tlang pangpera awm puk chhe te a ni a. Tunah phei chuan Franciscan puithiamte chenna monastery a sak hnan a nih tawh avangin puk a ni tih pawh a hriat tawh meuh loh. Amaherawhchu a hun laia mi tur angin A ngai ang thei ber turin a puk erawh an la vung that ve tho va, tlawh man pawh a la man hla khawp mai. Monastery hi Francis a thih hnu deuh lawk 1228 vela sak a ni a. A chhungte chu kan han fang thuak thuak a, pindan te tak te te, hma sang ata tawh Francis kan puithiam te lo chenna han hmuh chuan retheihna an lo nunpui nasat zia leh mahni inphatna an neih nasat tur zia min suang tuah tir vawng vawng mai. Duh tawka inchhung kan fan hnu chuanin a chhak deuha khrip hrang hrang eng emaw zat an siam chu kan han en leh a. Heng khrip te hi Christmas lai lo pawha hmuh theih mai tura dah chhuah reng a ni a. Ram hrang hrangin anmahni hnam dan mila khrip an siam dan hrang hrang pawh hmuh turin a awm. Duh tawka a hmun leh hma kan han fan hnu chuan Mass inkhawmna chu chulai hmuna chapel ah chuan kan nei ta a. Chu mi zawhah Rome lama kan let leh hma Fonte Colombo lam tlawh turin kan chhuak leh ta a ni.